Emperor Battle Team lampang chu an rin li an be selo ang taka an chau tak awangin an ril ru chu an atlang hle a an teacher chin ming chu lo lutin an ti sulatang inzira malampan zel turin alo ril ve mol mol bok a soi duang te a soi zo chuan an ni ho chu a chu san le khala tang san le a thian te chu ruma lo lutin an ni ai level sang le chakzo ka ngai an he le ta ka wangin an lom tlang kher mai chutia an ti ti nak nak lai chuan Emperor Battle Team a an teacher chin ming kha alo luta chin ming chuan headmaster friender le uji te chu zana chibei abuk ngala an han soi chian chuan Strike Academy atanga zir chuak alo ni reng mai mobile le a thian te ho senior ani ti na ani chu an in be ma a Strike Academy zirlai ho tinalutuk lo tura atina chan po kha he wang hi alo ni a chin ming chuan master uzia chu chibei bukin a in her hriat tira mase master chuan nel om lo zet hian alo nung chon maka friender lo kam tamta chuan Blue Lightning Dragon family ani thute chu soin chin ming student an captain Utian heng chu atupa ani thu chu alo soi chuaka mase master uzia chuan an ni ho ni na inzom na an nei to lo thu soin July mun chu thinrim takin a chu san hala ti chuan tangsan le a thian te chuan an mani point le hlo te lam turin room chung chu an chu san hala ti chuan an point en tur chuan kalin mobile chuan sang ni zali songkwa pakhat a hmuwa tangsana chuan point sanga zanga sumruk panga hmuin phun reilo te chunga heti zat mu thei record asiam halani ti chuan manager a o lo langin an solves te chu lo pein an talented zia te chu alo soi ve mol mola Blue Lightning Dragon tribe ming thang le chakpol ani via tangsna master uzia chuan atupa Utian heng chu enge a an ti hreturin a hmuwa tian heng chuan apu point angai dam to thu soin an ramle tur chun asom mol mola mase uzia chuan an ni nen inzom na anei to lo thu soin let le chu atum to haulo chinming le an headmaster te chu dokan kirin an lo ti tia chinming chuan a junior te ho chu talented ati thu soin tian Dou Imperial School a hrui achak thu chu asoya uzia lo langin tian Dou Imperial School a kaltir chu arem tia mase Strike Academy a teacher ten zuin an zirtir chunzom zel chu rem ti turin atia atu ka chuan suto city atang an academy chun an kir le a master chuan training an tran le main an ni ho chu chol hadam na hun pein chol hadam turin an kal hala tangsana alo langa hidden weapon siam tuwin sun le zan cholvin thir chu alo cher tri a hun enga mochen chu a thian te ho nen po in hulovin helai huna hian a boy pui deuh tot maya hun enga mochen chulai huna a kho saknu chuan lo chuakin a thian te ho chuan thir deng tu tin an lo chei fiama a soul guiding tu latang chun a hidden weapon siam chu chu lo phor chuakin hey flying godly tin a minga phua gold le stone te po ti chithei ko pa chak ani tangsana chun apia thinga chun kapin chu chuan pot phein uai pheinan amanga a thian te ho chuan tha an ti kher mai ti chuan a thil siam chu a thian te ho chu pakhat te tein a pihloma a khovel ma sa tang se ka khan hidden weapon le poison lampang an zir thina wangin hetiang lampang hi chu thiam chung chuang bik tak ani ti chuan Silf Kingdom a training nei turin an teacher te chuan hruan tuma Oscar chuan so sei siamin chui mang chuan an kalta a an thlen meu chuan zan ni toin zeu chuan mi paruma chuan tangsana chu awazonga tangsana chu chuak halin zeu chuan pona alo nga ka nilenga an kalna awanga ake zongjong te ana thusoin tangsana chu mali sak turin angena zeu chuan rong le zu ching te po an mut vek to thusoin tangsana chu awa bana ti chuan tangsana chuan akonga domin apom kanga a thian te ti boi phak lo na mun tura chuan a hroi ta a ti chuan thlaeng hnoya chuan zeu chuan tangsana mal chunga ake ngatin alo mali sakta ni
atuk zan alo ni chun an chol ha dam to boka headmaster le master te chuan mobile le athian te chu training nei tirin silf sol arena chun tel tir an tuma an inzia ludon chuan an tumtok a omlo thu lo sein an du chun an mani level ai sang bei turin atia friender chun he lo tur be ai chun tin in nu do chu atuma mase master uzia chun lo dagin team chakle nun rong poisak nei lo an omem tin azot kuala chutiang team an om phot chuan strike academy chuan an bei du thu a sei zui boka a thrin te le lo hak tu chuan maktin an meng hru mai lo hak tu pa chuan a hriat chu a hril ngala fin battle team ni in mi somruk pathum that to in mi som cooperate chuan hliampui an tuara an nun ron ema wang chuan July hmuna chun an ni ho chongam po chu an om to manglova an ni ho chu a average lakin level somli rual an ni a tangsana te ve thung chu level som thum an ni thung headmaster friender chuan mani in ti hlumna ani tin lodan chu atuma masi athil tia chun a chian thu soin ringam turin atia ti chuan an thil ti tum chu an titlang ta ni master uzia chuan an level ain sang dei ma se hidden weapon man am phalawangin tangsana le athian te chu an chak ngei thur thu a hrila master chuan tangsana le athian te ho chu kowin hidden weapon an man lo chuan an tan chakna chance a om lo thu hrilin mang ngei turin a hrila ti chuan tangsana chu anin bei dan tur chu ruam han na siam turin atia ti chuan ring chung chu an lut dona mi pui ho chuan an level za te an hriatin a thlak an ti kher mai tangsana te ho chuan sol power hmanga an bei ani chuan an tan chakna chance a om lo ni ti po chu an chiang ve hle bok fin battle team lampang chuan an martial sol chu an ti chuaka tangsana le athian te ho pon an hidden weapon chu an la chuak ngal bok headmaster friender chuan a zir light te ho chu angai tu kher mai ti chuan game chu tranin an tran rule che chun fin battle team lampang chuan an va charge ngala an lampan alo tlan pheilai chu tangsan le athian te ho chuan godly zu crossbow hangin uluk takatinin an lo changa tangsanan a soi role chi a metin an ma zona chun an let thapung maya until ti an han mu chiang zet chu ring chunga tanga tlan chuakin om ngai na po relewin an tha te chu a khur zoi zoya tiang hi an vai khat ti na ani awagin in thiam lovin shom an ti ve hle a master uzia lo langin sol master zin ko ka an thil ma chon vek tur ani thu te chu a hrila nakena in beina tak tak a thlen huna an phili lutuk lo nan a zir tir lok alo ni headmaster friender localin an nun na em chu an chan lova masi sol master an ni le thei to ngai lo thur thu alo hrila ti chun an hlo chu 90% ze chu an chuk te thena pek chu atum ta a ti chun strike academy teacher le zirlai zongzong te chu Dou Imperial chun an kala chuti lai chun Dou Imperial school zirlai thren khatte lokalin an omna mun chu chu san hal turin an lo tia headmaster friender chuan so man ni thu soin an ho tu lam chu mu adu thu a soibok ma se an ni ho chuan ngei om tak tak lo trong khumin an ni ang mi re theitan mun om lo thu te chu an lo soya ti chuan pakhat chuan bei tu bin an lama chun awatlan pheya mobile chuan bangdeng dup khopa lo nekin awai khat ne ka chun azal tan hap mai chuta an ho tu ve deu fui por tu chuan bei ve halin mobile chuan adu tokin a soi sakwal vel tanok noka chuti lai chun chinming khalo langin anin beina hmuna chun awakala anni ho chu ama so mani thu soin ama sir friender uji le a ho te chu a chunga chun alu tira ti chuan zirlai naw pang thu oi lo ho chu shemna a penghal bokani ti chuan a chunga kalkolin an han en kol vel chu amoin amhu na man ti hle a mobile chun a beitak te khanep ati zia soin Central Sol Arena a beitak ten an level danglam ati zia chu alo soi chuaka chinming chuan lo hril fi halin
Dou Imperial School a hian mi zanga chuang omin level sang sangin a in then hloma tin helai mun hi mi ho sa tak tak te kalna mun ani Dou Imperial School a hian student antam ang bokin teacher po engemaw zat an oma a mun ma po hi alianin aro pui hlebok level somni panga hnuailam hi Tianwei level an tia gate bula lo ti boi tu te khani in level niam ber an ni bok aduta chon Tianzi level an omlia an ni ho hi level somni panga tanga somthum inkar an ni bethung atopa chon Dou level an omlia an ni hi level somthum le achung lampang ni in Central Seoul Arena an lo beitak te ho kha an ni chu tiang bokin teacher te po an level azirin an in then sang le thewa level somruk chung lam hawin Dou level an zirtira chuta chon chinming po hi atel ve ani ti chon kal zelin an tumram chu an va thlengta a Dou Imperial School a President of Education Meng Senji le a thinte chun an lo welcome a Martial Soul Black JD level somriat paru controlling branch Vice Bai Bosan level somriat panga Sol Dualo level Atobera Zilin Azure Vine level somriat pathum controlling branch ti chuan an ni ho chuan in chung lama chun titipui turin an hruai lut ta a an chanchin te le an local chante an hriat chuan president le a thian te ho chuan an ni ho chu an school a lak lu chu an rem ti a ti chuan Strike Academy om tolovin Dou Imperial School an ni don ta ni master le teacher te po zirtir tua tang vele zelin an mani student big te hi an zirtir dona ti chuan zilin level somriat pathum controlling branch khalo tho chuakin an zinga controlling branch ve tho a om khalo shein mu achak thu asoya ti chuan tangsana chuan ama ani thu soin apowar mang chuan an hnuk pheing hal dora ti chuan tangsana chu engtianga chaknge ani ti chu ates ngala a kudding lama a Martial Soul chu alo chuak lek leka masi mai mi chigin ama chu a in thununa a in control tani ama level puite chuan tiang huna hi chuan an Martial Soul an phorto thina masi tangsana chuan alo do le theitlat hi level somthum panhi velek aniang ti po chu a ring lo hial zoka hetiang china hi chun level somthum paga somthum pasari te pon an tur zo to ngai lovani tangsana chuan alo la do le theitlat awangin zilin chuan apowar level chu an tisanga ani level somthum le tin level somli ho tur tok a thlen me uchuan akut atang chuan blue silver plan lo chukin abul velami te chu atitlu rem ruma chuti rol chun a solbon 8 spider pokha alo chuak ve hala solbon anei baka a solbon chu ataksanin a in zomani ti an hriat chuan a surprise tiang hlom kher mai tangsana chuan a pressure awang khan a level chu level khatin alo in up mana chu mai baka chuan a khovel masa a thil zir then khatte po a in unlock pha ani ti chuan tangsana le a thian te ho talented zia an hmu chuan president Mensenji le a thian te ho chuan an school team hing thatu tan chun an ot zual sawa chuti lai chun an omna hmuna chun spei lo tlan lutin Dou Emperor Prince using alo luta abula chun an ludo na lo ti boitu mubayan a soi saktak po kha a om ve boka ti chuan ani chu fourth prince alo ni reng chu ni in an mani veng tu turin an zinga chun poison master ti an hriat lar chu alo tel ve boka a local pheizong te chuan an bulvel an him te chu athing hal sup supa ti chuan using chu atupa an khoya wang khan alo thinrim na sakher mai ti chuan friender le president Meng Senji in biak na te chu alo ti chenghala ani chuan Strike Academy an lo lu churem tilovin room chunga tang chuan chok hal turin atia ti chuan Strike Academy chu soi chi in poison master chuan prince chu aveng thlat bok ti chuan poison master chuan tangsan le a thian te chu an ngam ani chun beiron chin turin atia mobile in sum thei to lo chuan alama chun tlan phein bei awatuma mase amita amir ringot pon chuata chun atla thum ta dopa tangsana le zilin te chuan rang takin anwa boipui hala ti chuan prince using chuan an school in rel bolna chun alalbert husoin an omna mun chu rang taka chu san hal turin atilia chuta poison master khalo lang lein an ma chun asol ring chu ati chuaka zia u chuan a level zat a hriat chuan spirit beast ani ti a hriat hlawin chu thleng phena chun abi runghal wata Grand Solen Master level ni in amhing hi dugu bo ania
poison master tir hriat lar ni in poison lama chun number 1 ani ti chuan president mengsen ji le a thian te pathum chuan tur thei to lovin an pathum chuan tang rolin beiron chu an tuma ti chuan headmaster friender chuan an mani wanga an ni ho in mel mak tir chu du lovin du tok turin a hrila an mani lo welcome an thlawang ho tu ten hena chuan lom thu soin July mun chuan chu san hala an mani lo hroi tu chingmin po chuan an thil ti ten om takawang chuan July mun chu chu sana teacher ha chu ban atum hala Central Seoul Arena anin beipui du guyen ni khalo lagin tangsana nen chun anin kalpela ani hi Grand Solen Master du gu bo fanu duat lai alo ni reng mai ti chuan anin beina a aturin tangsana an helo thuti chu a hril taveka Headmaster friender chuan Shrek Academy chu top tier mai atum ril ru a masi a student te chuan Shrek Academy chu top tier mai lovin anin hu sitna awang khan tournament a number 1 ni chu an tum zual sa ubok ti chuan Shrek Academy chu din tharle an tum ta a masi tournament lo thlen ma a riana tur le lo kho sakna tura chuan an buai ngal phot mai chinming chuan riana tur le kho sakna tur academy pakhat a om thu hrilin chulai mun chu an pan hala he academy a hian mi hosa te lalovin mire theite te an lak thrin thu a hril boka ti chuan an vakal chuan an solring an tilanga lo endik tu chuan an solring am hu chuan za tak chungin an ho tu nun hena a hroi ngala ti chuan an ni ho chu an ho tu nu omdalama chuan an kal phaya mun re le tlema faldawa chun omin pangpar tui pek pain alo zai red reta master uza in a mu ro chuan kal ngal atuma mase friender chuan adara domin alo dang hal wata chunu chuan master uza a mu rol chuan anau chu thaukein alama chun atlan phei ngala abana chun vuanin kumsum ni chuang alo nga to thute chu asoi mot mola andi hi erlong nin master uza le friender tem her hriat alo ni reng mai ti chuan in chunga chuan lutin an titia an har satna tele Dou Imperial atang no chu an ni dan te chu an hril ta veka an chanchin a hriat chuan erlong chuan a thin rim pui hlom kher mai ti chuan tho thutin a school chu friender le a thian te ho chu a pek thu soin friender chu an ho tu ni turin a ti ngala ti chuan an academy hmingpo Shrek Academy ti a thlak turin a hril boka master uza ero erlong a mu atangin alo la tong ve mi alo thung azana chun erlong chuan an ni ho welcome nan ruai abuat sia master uza lo kalin tangsana thil ei lai chu ko chuakin akal le ngal naw nala ti chuan an thian te omna tang tlema faldawa chun akal pui ta a chulai hmuna chun master chuan anun hlui le athil ton te chu a hril ta ni ani hi blue lightning dragon tlan ni in kumsom helium ta a an tlan chuan mutate martial soul ani awangin dulovin an hara blue lightning dragon hi tlan mingthang le larte zinga alang pha a ti chuan soul master ro pui tak ni tuwin an tlan chu a chu santa ni awa khulna vela chuan misual panhi hian roktumin an lo huala chuti lai chuan tlangwal pakhatin muin alo puya ani hi tuna an headmaster friender hi ani chutatang chuan in kom ngai in an kalna pianga chuan an in zui chhota a sapela an wa khulna vela chuan nula pakhat chelo zet mai hi an tunga ani hi tuna an mani lo tran pui tu erlong hi ani anni thian dun chuan an voi khat muna tang chuan an ngai zong hal ve ve a ti chuan anni pathum chu in zui chotin thil tam tak ti hawin team te po an siam heng he a ti chuan an team hinga chuan golden iron triangle tin mi te hriat po chu an hlo chho vel hle a erlong an du na te chu zual chho zelin ti chuan ni kha chu flender chuan erlong chu abem ta a ma se anni chuan lo narin master uza soul level po niam jok chu adu jok tatlata ti chuan erlong le master uza te chu anin ngai zong chho tran ta a flender chuan du ve veu ma se a thian pa ani awangin ril runa tak chungin apom thiam hle a ti chuan flender chuan a thian pa uza le erlong te chu in neina tur chu abwa sei saka nuam an tin a hlimpo an hlim dun hle ani ma se chu ti lai chuan uza patea second honor of blue lightning dragon clan chu alo kala ani chuan in neina chu lo ti che sakin erlong chu hruai bo atuma chuta an han soi chen chuan erlong chu apatia fanu alo ni reng maya nupuya anei tum chu a first ka zentina ani chu
erlong le uzia te chuan an hriat rol chuan asok na sa dun kher mai uzia chuan apate fanu angai zong ti a hriat chuan angai na hrelo tak chuan ram hnoi lama chuan atlanta vak maya ama le ama chu inti hlum tumin flender chu lo thlengin alo dang man hlawa ti chuan tuna an headmaster flender hne na tanga akal bo nu chuan marcel sol khovela tanga are tak wang thu soin tun hun hi a thlen thu asoya tang sana hne na chuan erlong chu a thin lunga tang entiklai ma a thi ngai lo thu te chu a hril ta veka erlong chuan an thu soi zong chu aru ka lo ngai thla in an omnam huna chuan a zukala ti chuan kumsom ni chuang alo nga to thu le kalbo san to lo turin atia